Hna kha an zawrh hunah sorkarin a dil thei e an tih hunah in lo dil dawn nia aw. Aw, chu pawh chu ka chiang lo a nia. An mai hian min hrilh nawn a ngai. Aw, an lo hrilh nawn dawn che nia. Aw. Hei hian tinge ka dil ang tih kha nangmah bawkah hian hei ka be awm tawh lo a maw? Mit lehlam a chhe tawh. Aw, an lo hrilh ang che nga maw? An lo hrilh ang che nga. I eng lo i beng tur chu. Chuan i nangma mil kha ngai a maw? A na zawng kha i mil lo a nia. Chu chu a tih dan a lo hriang che anga, chumi tih fel hunah a man ka lo tum sak ang che. Ui, a lawm ang ka hmu che hi ka lo i hmu lo a, haw kha ka hreh sia, dan ka rawn bawh sia ni. Pawi lo, pawi lo. Ka lo bawm e, a lawm lutuk. An te hei chu an hre rawh aw tinge kha kha tinge. A mi hna dil theih hun an rawn an rawn ti chhuak anga maw? Chutah chuan i rawn dil ang. I hrethiam em? Dil theih hun kha i hriat vel i rawn dil anga chuan pu in tihsak dan che zawng ang aw. I fanu lo chu tunge fa? I fa te heta awm an awm em? Fanu dang a. I fapa te an awm em? I fanu dang te an awm em? E awm e, ka fapa te din thar ah a awm a. Aw. I fapa hnenah chuan kalpui mai rawh, hei pe mai rawh aw. Aw, zan zan ah ka riak thla dawn. E aw, hei i pe dawn nia aw. Aw. Tikhan kan ziak fel vek a, i fa pa ten an lo hriat tur leh an tih tur tah hian ka ziak vek aw. Tichuan an chhiar anga ka pa bengdar hi tiang hian buaipui tur a nih hi an ti dawn a nih chu aw.